Lalianmawia Pachuau Official YouTube Channel lo thlir a, lo ngaithla thintu zawng zawng te chibai kan buk leh vek a che u. Nghilh bik suh rinpui emaw keimah vangin tih hla sawi tura ka inbuatsaih laiin Miss Mizo hmasa ber Silal Biakzuali tana a phuah tha chung chuangi tih hla sawi hmasak hi a rawn lang tlat mai a, helam hi hawi zawk thut mai teh ang. Sawi tawh ang hian he hla hi Miss Mizo hmasa ber Sialsuk nula Silal Biakzuali, BZ, tan November ni 14, 1995 a Hnahthial khua a a phuah a ni a. Amah ngeiin BZ chu Miss Mizo 1995 a nih lawmpui nan a phuahna hmun Hnahthial atang chuan Sialsukah a thawn phei vang vang nia sawi a ni a. Bizati pawh hi a lawm ve viau ni tur a ni. Lawmthu a hrilh let ve hial nghe nghe niin an sawi. He hla hi a cassette hnuhnung ber Duatlai Ate ah khan a sa a, radio ah erawh Sikul Thanga Rokhumin a sa ve thung a ni. He hla chungchang sawi tura rilrua a rawn lan deuh tut tut khan Pi Bizeti hi phone a biak ka tum deuh zuai zuai a, ka biak chuan eng eng emaw sawiin an hun lai boruak eng emaw chen chu ka hriat phah ngei ang tih ka hria a. Chutih rualin ka rilrua a lan dan, he hla ka hmuh dan, keimah version kha a rawn thlak daih palh ang tih ka hlau a, chuvangin be hmasa lova hetia sawi hi ka thlang ta zawk a ni. He hla a phuah chhan Silal Biakzuali hi Miss Mizo atana thlan a nih khan a kum chhir a chhiar chuan kum a tling chang chang chauh a, tleirawl tuai tir an tih ang tak meuh meuh hi a ni. Miss thlan hrim hrim hi engti kum atang chiahin nge Mizo ten kan chin tan ka hre chiah lo va. Kum 1983 khan Mizoram Journalist Association, MJA, buatsaihin Miss Mizoram chu a hmasa ber atan mumal takin thlan a lo ni tawh a. Chutah chuan Bridget Zohmingi kha Miss Mizoram hmasa ber atana thlan a ni a. A kum leh kum 1984 khan Miss Mizoram tho hi thlanna neih a ni leh bawk a. Miss Mizoram ni lo, Miss Mizo thlanna hi kum 1985 khan neih a ni ve leh a. Hetah hian tuna kan hla sawi tur tha chung chuangi tih hla lo pianna chhan bul chu a rawn intan ta a ni. A hmain Miss Mizoram thlanna te lo nei tawh mah se, kum 1985 a Miss Mizo thlan khan ngaihhlut a hlawh hle a. A hun laia chanchinbu chhuak hrang hrang, huap zo, hriatna kan tih te, senhri, zo eng, tawih, tin vulmawi, lelte, Vox tih ang reng leh a dang dang te chawtui ber pakhat niin chanchin phek a luah hnehin ram pum titi a tling tak meuh meuh a. Kum 1986 thleng pawh khan a boruak kha a la lian tih a hriatna chu internet lama kan hmuh phak chanchin bu hlui thenkhat pawh a la luah zui zel a. Kum 1986 kum chawhnu lam August ni 30, 1986 a tihchhuah MPU Annual Magazine pawhin Mizo nula hmeltha panga te tiin Miss Mizo Top Five 1985 te thlalak ta langin an chanchin kimchang nen a la ziak kuau mai a ni. Miss Mizo hmasa ber ni tura Silal Biakzuali an thlang hi a thlangtute lam pawhin an thlang fuh viau ni tur a ni. Miss Mizo a nih atanga kum hnihna, kum 1987 a Miss North East Contest Shillong-a neihah pawh an tir zui hial a. An tir satliah mai ni lovin India hmarchhak pumpuia nula hmeltha, pian nalh leh thluak tha fuan khawm zingah khan a tha ber dawttu first runner up a zuk ni phak ngat niin an sawi hial nghe nghe a ni. Comment lamah zawhna a awm leh hmain hetah hian in zawh tur nia ka rin. BZI hi a la dam em? Tunah khawiah nge awm? Pasal te a nei em? tih te hi sawi nghal law law ila. Pu Lalremsanga nen inneiin fa pathum, mipa pakhat leh hmeichhia pahnih an nei a, Aizawl Bungkawn vengah chhungkuain an khawsa mek a ni. A rei lutuk loh nan heti chin hi he hla Tha Chungchuangi tih hla lo pian chhan thuhma leh Sil Biakzuali BZI chanchin chu ni ta mai sela a tha awm e. A hun laia BZI thlalak ho hi ka en thin a, ka hmeltha tih zawng tak te pawh a lo ni a ni maithei a, hmeltha hi ka ti viau mai a, Lalianmawia Pachuau pawh hian tha a lo ti ve ngang a ni ang. A lo duang thiam ngei che, khuanuleng pawh hian Tha chung chuang turan maw? Kan zo tlang nuamah i chun leh zua leilawm a famkim ngei ang le. Ka chhuih thangval nun hlui min ngaihtir vawng vawng a ti hial a. A sawi fiah thiam hi ka ti khawp a. Tha pawh ti satliah mai lovin tha chung chuang a ti kher a. Tunlai tawngkam takin i tha over a ti a nih ber chu. A nu leh pa te pawhin tha an tiin he leia an lawm ti famkimtu a nih a rin hial thu leh a tlangval lai a ngaihtir vawng vawng thu a sawi ta hial mai a nih hi. Helai chho vel hi zel din zui lawk teh ang. Ka ngaihtuahna lo awm chu khathih hun lai khan Lalianmawia Pachuau kha ram pum huapa zaithiam lar leh hriat hlawh tak niin a hna thila a training avangin nupui fanaute nen hnahthialah an awm lai a ni a. Tunlai angin thil engmah kha a la awlsam lo va, inkal pawhna kawng a la chhia a, information technology lamah an la hniam a, engkim mai kha a la awlsam lo hle a ni ber mai. Ram pum huapa lar a nih avang khan BZI zawk kha chuan a hmingte chu a lo hre ve pawh a ni mai thei a. Lalianmawia Pachuau erawh hi chuan BZI kha Miss-a a interview atanga a hriat a nih ka ring a, ral hriat ringawt bak a takah a la hmu bikin ka ring lo va. Chutiang chu lo ni ta sela, a hun laia chanchinbu kal tlanga BZI thlalak a hmuh bak kha Lalianmawia Pachuau hian han sawi chiam tur a neih ka ring bik chiah lo va. Khatih hun lai chanchinbu ho kha colour print a nih pawh ka la ring lo va. Thlalak hrim hrim kha chu colour print a tam tawh thung ang a. Chung thlalak te chu engtin tin emaw a lo hmu ve ang a. Thlalaka a hmuh beh chhanin he hla hi a phuah ta mai em ni ang tih te ka ngaihtuah a. Chanchinbu kaltlanga black and white thlalak vel atang ringawt kha chuan he hla hi Lalianmawia hian a phuahsak ka ring lem lo a. Chumi a nih loh chuan Miss a nih hnu khawilai function lian deuhah emaw zaithiam a nih avanga zai tura an sawmnaah Miss a nih avanga an hruai tel BZI nen hian intawngin thian angin an inhmelhriat zui ang a. Chumi hnuah chuan he lawmpuina hla hi a siam zawk a ni thei mai angem tih te ka ngaihtuah a. He hla hi November ni 14, 1985 a Hnahthial khua a phuah a ni kan tih tawh kha. A hrechiang tur ber BZI lah ka zawt duh bik rih si lo va. A chhan pawh sawi tawh ang khan hetianga ngaihruatna suangtuahna nena he hla han chei vel hi a nuam dawn riau a ka hriat vang a ni pakhat a. Ka zawt a nih chuan heng ka ngaihruatna te hi ngaihruat zui thei miah lovin awlsam zetin chhanna min pe fel thek ang tih ka hlau deuh a. Nakinah remchang te a awm a nih chuan chiang zawkin inhriat lovin zawh chu ka la duh tho a, tin a zawh pawh ka zawt ngeiin ka ring a. Ka thlim dawn che u tihna a nih ber chu. Engpawh ni se helam hi chu duhthawk phawt ang. En ta zel ila, a mawi lo bik lem lo ka hmangaih mai ang che. Tha chung chuang tlei tir i aw ka ngaina che. An ti vel hi chu mipa in hmeichhe hmel tha deuh kan hmuh changa fiamthu a, tlangval lai ni se aw kan tih ang deuhah hian ka chan a. Ani lah nupui fanau nen chhangchhe pa niin Hnahthial ITC ah training in awm mek a ni si a. BZI vanglai thlalak hi han en ta ila. Tlangval that leh mai ti chak awm rum rum thei khawpa hmeltha hi chu a ni ve hrim hrim a. Hetianga hla a Lalianmawia Pachuauin an chawi vel hi a inhmeh hle a ni. Ka ring thei lo kei zawng, khua vang la si zawng zawng, van chung nula zawng zawng nang khum zo tur hi an awm thei lawng e, an piang tawh lawng e. I zeizia reng reng hian lengtin a lem ber mai a ti leh a. Helai changa a thuremkhawm hi he hla pumpuia a pui ka tih lai ber leh literature zawng taka ka thlir pawha na mai lo ka tih lai tak a ni a. A literary value lam hi chu thangthar zawk ten an la rawn zir chian leh sawi zui atan khek ta ila. Lasi kan hria a, Mizo thawnthu ah pawh pasal tha ten an zawl thu te kan hre fo a, an chanchin leh an hmelthat zia te hriat tur leh hmuh tur tam tak a awm a. Hla ah pawh an chawi nasa a. Chutiang tho chuan Vanchung nula pawhin Mizo thawnthu ah a lailum a luh a, hla thu atan erawh hman a hlawh ve lem lo. Lalianmawia Pachuau hian rem takin Lasi nen kaikawpin a rawn hmang thung a. Lasi leh Vanchung nula zawng zawng zingah meuh pawh BZI khum zo tur an awm theih a rin loh thu a sawi mai ni lovin an zing atanga lo la piang leh zel turah pawh an pian a ring tawh lo hial a ni. BZI hi dah sang vet vet tak a ni. Hmeichhe pakhat fakmawina atana hetianga thu a remkhawm thei hi ka putea ni lo sela chuan ka fak viauin ka ring a. Sawi ta vak ila, chhungte fak vak ching hmuhin miin min hmuh a hlauhawm bawk si a, duh ang tak pawh hian ka sawi zui tha ngam thin lo a ni. A chang tawh ber hian engkim a sawi fiah ka ti rilru thin a. Hmangaih di atan zawng ka hei lo i rem lo, i chun leh zua tal han chang thei ila, ka thuam mawi zual ang che, ka chhuang ber zel ang che. Chuti a hnehin kei zawng kar a hla em mai a ti a. Nupui pasal neih tawh hnu hi chuan hmeltha kan tih zawng tak, pian mawi leh ngainat awm tak pawh hmu mah ila, va ngaihzawn emaw, va hmangaih viau emaw kha a rem tlat tawh lo a. Kawp lai nei reng chunga midang kawp kha kan sakhaw zirtirna nen pawh a inrem lo va, a awmzia tak chuan kan Pathian thu nen a inkalh tihna a ni. Lalianmawia Pachuau pawh hian a tir atangin tha a tihzia te, a chet dan, a zeizia engkim mai a zawng zawng thlengin mitin duh leh ngainat rawn a nih thu te, a tlangval lai a ngaihtir vawng vawng hial thu te, khua vang lasi leh vanchung nula zawng zawng ai pawha tha zawk nia a rin hial thu te, a ngainat thu te thlenga chhamkur ngei nguaiin a mawi lo bik lem lo ka hmangaih mai ang che. Tha chung chuang tleitiri aw ka ngaina che tih eng ang mah se kawppui nei a nih tawh miau avangin hmangaih di atan zawng ka hei lo i rem lo tiin a nu leh pa tal nih a han thuam mawi vel chak thu te a chhuan hliah hliah tur thu te a sawi ta zawk a. Chu tak ngial pawh chu thil theih a ni lo tih hriain chi leh kuang thlahtu te lam atanga chhut pawhin thisen zawm tak ngial pawh an ni lo tih hriain chutih a hnehin kei zawng kar a hla em mai a ti ta ringawt mai a nih hi. Engpawh ni se, BZI hi Miss Mizo Sangkhat 185 a a tlin khan thlalak a kan hmuh ang hian Sialsuk khawtlang pawh hian an lawmpui thiam khawp niin a lang a. A nu leh a pa te pawhin an chhuangin hetianga fanu, hmeltha, Miss Mizo tling khawp an nei hi an lawm hle ang tih a rin theih a. Sialin lawmna ruai te pawh an siam hial ni ten kan hria a, kan hre sual mai thei bawk a. An lo siam a nih pawhin BZI hian a phu hle a ni. Engpawh ni se, kan hnukhar nan chuan Lalianmawia Pachuau hian hetiang khawpa mawi leh mam nalh taka hla hmanga a fak BZI hian hetianga fakna dawn hi a phu hle in ka hria a, an infak sual lo khawp in ka hria. An hun lai leh kan hun lai inrual ta se la, room bang velah BZI poster hi ka tar nasa ngawtin ka ring.